Mizo tawnga movie leh series te en duh tan khan Zostream application kha Play Store atangin download theih reng a ni tih kha kan sawi nawn leh lawk ang a. I subscribe hnuah i phone atangin i film duh zawng apiang kha Mizo tawng ngeiin fiah takin i en tawh mai dawn tihna a ni. Tuna in en zawh chiah video clip tawi te kha ni 29 thlali 2025 ah chawlh hmun veng atanga deliver boy in Reuben a present tura a rawn ken vang vang a nih kha. Ka kar ngut ngut avangin video ah chuan in hming ka sawi lovang. Amaherawh chu kan chhungkua tal hi chuan hetianga min duhsaktu hming hi hriat ve kan duh a ni ka ti avangin an hming chu min rawn hrilh ta nge nge a. Amaherawh chu mi inthup leh an thil tha tih sawi chhuah duh lo chi an lo nih leh zel avangin video ah hian an hming chu ka rawn sawi ri lo mai ang a, chawlh hmun lama he thil pek min rawn pe tute kha inchungah kan lawm kan lawm tak meuh meuh a ni. Tian hei nu ber pawh kekawr te mawng zep avangin a mual pho va, phur chur chur khawp mai. Kan tum ber chu present i dawng dawn a niang tih hi chu kan hrilh tawh Reuben-a hi. Pheikhawk tha deuh kan lei dawn an tiin ka hria kan ti a, nui vur vur tawh a. Mahse present bawm hi ti hian khawih hmel hem miah lovin khum hnuaiah kan thuk ruang a, mahni nu ber kan ti ang chiah khan ka pheikhawk hlui ke hnuai a ke zungpui zawn tawp tawh ka paih pal si loh hi. Present bawmah kan phun ang a, chhungkuain video kan siampui dawn a ni. A hau tak thei khawp mai. Eng pawh a ni se. Kan er viau a ni. A chan chu nu ber hian phuba lak hi a chak tawh lutuk a tin Reuben-a him rei bik lutuk a, a nau ten an thik ti tih a, kan peng ve duh lo. A u peng ve tawh ngun ti sek mai a, ti hian chhungkua kan thawk ho dawn a ni ta ber mai. Chhanchhani leh naute i kan hrilh bawk ang a, pheikhawk a nih thu hi chu Phur deuhin kan hrilh a, kan hrilh tawh a, kan sawi bawk ang. Amaherawhchu a pheikhawk hmuh tur hi a pawi dawn a ni. Awle, min lo thlir zel dawn ni aw. Vawikhat chiah ka sawi nawn leh ang. Keini chhungkua tehlul thil pek min pek duhna thinlung innei hi ropui kan ti lutuk. Engmah kan beisei lo asin. Chawlhmun lama he thil rawn siamtute kha inchungah lawmthu. Lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Pathianin a let tam takin malsawm zel cheu rawh se tiin duhsakna sang ber kan rawn hlan cheu a ni. A bak zawng chu heng vel hi chu lawmthu a sawi hman mai. A sawi hman ang. Kan pe ngai lawm dan tur e. A pa peikawk nuai ke zungpui pawp a dam tawh. A nauten aw fim in. A lawng chiah a che e. A naute aw fik laklawh tawh si. An hawng leh chiah vel tur kha. Ka mit thlak sa. Awle, Kan lo kir thuai ang. Chuan hmun lama min pe tute kha ka time rawn dah ve lo vangin A awm tak kher lo e chuti. Ka tan daih tih ka hria. Awle kan lo kir ang kan tui dawn tlat. A nuam em tia pum. Tun tum chu thil lawmawm lam kan dawng a hmasa in Chanchani hei la chan him i Chanchani matric result chhuak ah khan first division ah rawn pass in Mizo leh English ah letter kan chhungkua min rawn hawn ve a, a nu nen English leh Mizo kha khan an insem ve leh a letter dang a daih si lo va. Maths te ah khan rawn hmuh se chu naute a daih tur a nia, chuvang chuan a letter rawn hawn chhun kha chu envelope in tiraw a nu nen kha insem ta Mizo a chang a nin kei in English kuti veng hrim hrim te ang. Tichuan kan channel lamah pawh kan rawn shout out ve a, min rawn lawmpui tuin tam hle mai a, kan lawm tak meuh meuh a ni. Chanchani Matric pass lawmna an rawn thawn teng tawk teng tawk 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 hma hian he thil tho chhani te vawi thil pek rawn pe tu te hian Reuben-a Kut beng ringawt rawh ni chin a ka hrilh che kha. He thil hi hmana video kan siam chuma nangmah chauh leh keimah nen mi thil pek kan dawn loh chuma i fans te hi an tla chhe tawh aniang a kan ti a, a mahsi mahsi dawn te ania mahsi te zo ai te mi kha an inhmang khawro zo aniang i tih kha. Chawlh hmun lama Reuben-a lo tantute rilru hi an na lutuk a. An la na lutuk a. Umm. Sawi duh dang a lo na, an la na tak an ni. La na tak an ni. Chuvang chuan eng emaw a inngaih tur chu ni lova, i mi pakhat an awm ve i fans ka tih nang ani chuan an tam lo aw tam chu. An hming an sawi duh lo a phone call ah hian matric result chhuah hma ni min piah khan He thil hi an rawn thawn tawh a ni, Reuben-a pualin a fans te kan la tla chhe lo va, kan la awm ve, a naupan atanga puitlinga comedian a tel thleng hian kan tan tawp thei lo va. Chuta ka lawm em em te chu, i lawm em em tur chu maw, ka pa phei chuan inchhungkaw channel leh Reuben-a hi tan lutuk, chuvang chuan ka pa in a fans te hi kan la tla chhe lo. Thil pek kan pe tur a ni Reuben a bik hi an thik an thik thei lo ang a ti tawp a ti hian an rawn char a ih an rawn dah tawp mai a ni. Deliver boy in a rawn dah a video i hriat loh hlanin mipui chuan an hria ang. Keimah an kal a. Aw video clip a lo kal tawh kha hei erawh chuan a hre lo ang kan lo inbuatsaih vek a ni deliver boy nen lam thla kan lak kha. Hei pawh tunah a hmu chiah. An thukur char char. Chuti vel chu kan ni a. Lawmthu sawi rawh phawt mai na chuan chumi lawmthu sawi kan sawi leh lawk u aw min lo hrethiam ru a chhan chu maw chuan matric result a lo chhuak a he Reuben-a present kan pek hmain matric result a lo chhuak a anmahni bawk hian Kan channel ah Chhanchhani pass thu an lo hria a, Chhanchhani pass lawm nan engmah ni lo mahse an tia chawlh hmun ami te bawk kha kan ni a rawn thei ni chin lawk khan a rawn thleng leh a, enge hming kha? Pizza leh hetei Chhanchhani pualin pass lawmna enge kan la hre bik lo an rawn thawn tel bawk a, awmzia ber chu Reuben-a present an rawn pe a, Chhanchhani pass lawmna min rawn pe bawk an mahni tia. I min min lo eng lo a nu kha a lo a lo bia maw chuanin Ring deuh tawh. ka thiante kha ka thlah zo chiah a nih chu chutah khan chuan ek chhuak tawk khan ka chho a maw chuanin i a nu khan hei nangmah in be duh che a a ti a chuan min lo bia a eng eng nge i duh te kha tia mahse eh engmah in lo ti ngaih lo kha ka tia chutah pawh chuanin ka tih zawk chu i Nangmah te khan an lo bel che sia i u te khan a lo hria nge in lo ti mai thei a mahse. Pawnah hian ka bia nia aw hetah hian pawnah hian ka bia amah chuan a hre lo. Chu vel chu a ni. Chuan i lawm em ni le? A sawi phawt ang a pass pass ber in pass lawmna pakhat a ni bawk a. Ka lawm lutuk i hei mi i mi fel mi fel deuh deuh te chuan i pawisa te pawh kha min pe ve tho ni chu lawmpui nan khan mahse pawisa lo a hei i a a lawm a lawm man a ni lo. A lawm man a ni. Aw hetiang ang hianin ka dawn hmasak ber. Kai kim lawm man a ni. Chuan a lo ti kha a nu khan. A t-shirt thar lai hi pass lawm nan a dawng bawk a. Tu pek che nge? Sar. In sar a ni tak tak maw? Ni lo thil dang te lo nih chuan a pawi khawp ang aw le zirlai in la nia. In sar a ni chiang maw? Hre lo. Aw ni a ni lo. Ni maw? Sawi ve tawh rawh hei. An sar. Ke an a dawng lian zawk. Hei le, a sawi ve leh phawt ang a nin. A bupui. A bupui kan tih chhan pakhat ber mai main. A bupui. Kei chu ka la pass ka la pass ve lo a kei chu tak takin a i chawlhmun te rawh chawlhmun ami te i kei chu in in hming kha rawn sawi ula ka tia a chhan chu in hming hre lo a i in pek tawp chu i hei in vengah te khan lo kal anga khatiang ah khan in in lo inhmuh fuh palh te pawh thil awm ve thei nia chumi chu ka nia in lo tih chuan kan inhre nghal dawn a. I inhmelhriat loh inkal pelh mai mai kha thil awm thei ni vang khan in hming kha hei video in lo en ah pawh in duh leh lo lo comment ro aw in hming kha in comment duh lo pawh hei anu number in nei in ka hria aw anu anu number ah anu in lo hrilh ang a chuan in i chuan point of clarification Chawlhmun an ni tih ka hriat hma kha chuan an insawi duh si lo a hei an rawn ti nasa bawk sia. Ui ngaw rawh, hei Hawngzali Sawmli vel te kha a maw ni aw te kha ka ti ni chu ai an mahni chang vel emaw khan ka lo hlau a ni chu an sawi an insawi duh si lo a a chan chu hei engtin nge ka sawi ang i Hawngzali Sawmli Dang a a u kha an rawn ti ta a ni. Chuanin tikhan a u zawk kha chu rawn ti se hei i engtin nge ka sawi ang mi mi i mi mi pangngai tan kha chuan chu keimah pass leh pawh rawn ti rawn ti leh tur chuan a hau tak a ni zet miah lo chuan hei an thil rawn ti ang chi te i kha vang khan Hei ka ring an ho an lo ho a ruk hianin an lo tih vel kha ka rilru khan a lo awm. Kan hlim a aw hawng Ka la ka la sawi zawh lawng thu pawh ka la sawi hman leh A pawt chat a zawm leh pawt chat daih a pu speaker aw tak takin a hei thil pek min lo pe a ka lawm em em a thinlung takin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a Tiang hi ka dawng khat tawh lutuk a. Ka nuk te lam lam a ulh a. Ka thinlung takin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. I dawng khat tih hi an Ka dawng khat khawp mai. An rawn chang ngang mai. A dawng khat lutuk. Amaherawhchu tur chu mai lung Tu te maw chu an thin a rim dawn? Kil khatah hian maw an tan deuh mai engmah sawi tur leh a chan pual awm lo a awm tu nge? Mahse a la nui thei, engmah sawi ve duh a nei lo ngawi lo. Kei chu a hma pawh khan hei ka dawng ka dawng ngun a, chuanin a u ten an dawng lo kha ih hei ka lo eng lo ve thin a ni chu maw kha kha tunah an dawng hi ka lawmpui. Tichuan kan kal chho nghal tawh ang a rei dawn. I en ve dawn nia. Pizza hi chu ei a kan hmun hma te rem lo vangin kan ei dawn a, kan ei bik video hi chu hran in duh leh kan dah mai ang a pawi lo tawh. Tichuan chhan chhan in i i pass lawmna boruak kal lai ni bawk a, pass lawmna khan hung chin teh engthil nge ni hrim hrim kan en hmasa phawt ang. Chu chhan chhan hi i pass tha kan tiin kan van lawmpui tak che em tih ni sa chu. A tawp ber i chhiar tel a hei hi a reaction ang zawng pawn. Enge a tawp ber an ziah? A tawp ber a thil a awm alawm hei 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 hi. Maw engtin maw a lem a ti leh a chhiar leh a thei lo a chhiar leh a tawp ber a. I pan i pan ti hian ka ti lang phawt la tlai te ah khan. Hei i ngaw rawn e camera hian ka rawn ti lang phawt ang a. Chhiar kim a ngai chhiar kim. A chhiar a chhiar hi chu in chhiar mai ang a. Hemi milem tak te hi a chhiar tel dawn nge englo ang talin a tih chu ngai dawn a ni le. Zoom chu aw. Umm a chhiar leng a zoom dawn lo kan zoom lo ang le. Khulam pawh en la camera lam. Chiang deuhin en la. Chu chhan chhan hi i pass tha kan tiin kan van lawmpui tak che em? Ang lutuk mai kan ti leh chin teh. Mai kan ti leh chin teh. Kan van lawmpui tak che em tawh che mi kha engtin maw hnungah tia deuh khat chiah pawh mai. Mai khat chiah. Chu chan chan hi i bus tha kan tiin kan van lawmpui tak che em. A ang lutuk hi lai vel lai siam khawm ka ma. Ka hawng dawn. Aw hawng hawng rawh. Naute ka lang naute ang hul lo chu in zel. Eng Hei hi a pass lawk khan hmun atanga chhungkaw pakhat hming kut ten a min pek a nia. Wow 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 eu eu wow e e light light yes mawi dawn lutuk. Tam ve se. Wow Projection lamp. Projection lamp wow hei a ei chi nge room kah mawina ang kha room kah mawina light hrang hrang in light a thim chiah leh nghal a fuh dawn e aw current a rawn thim a ni inverter engah kan awm zel ang tun tum chu kan light a chian lo deuh pawn min lo hrethiam rawh kan lawm chiah a light lam hi kan buaipui hman vak lo Hawng thiam lo ni a Khawi seh pawp pawp mai rawh Ti pawh ka hawn dawn in i thiam lo ang ti. Wow a va lian ve. A lian rap mai. Come on. Wow. Wow. Emaw a on a on thei lo a on thei nge thei lo le battery a nei a a awm ang em aw. A eng lo a awm tur aw. Hrui a awm tur aw. Hrui a ni lo a mi. Kan hawng chhin dawn nia aw. A hrui kha ni lo se chu eng thei lo. A charge chi ni hi. Tunah khan a eng thei tho lo maw? Eng thei tho ang ka ring. Khawmaw ka lo chhiar chi lo tih dan a. English vek a ni lo ami? Khawmaw English vek a ni lo ami buai lo. E battery ngai ni hi battery. English ah letter hi. Thinking life lam. Lam. Distant. Distant. Main thu. Brightness color. A dik ve. In nightmare Tuesday. Hei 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 te te hun tur hi kha maw. Oh! Tahan a awm. Chhiar tawh mai rawh ka lei in pawm bawk si lo. A eng thei nghal lo mi lo kha maw. Battery ngai maw? Eh aw battery ngai battery. Battery nei lo mi. Um ngaw ru. Chan chani pass lawmna video hi kan rawn la siam leh dawn a hlimawm deuh in chumi rual chuan hei kan rawn on vel ang aw. Tichuan Lawk aw kan en chhin hrim hrim aw. En chhin hrim hrim rawh. Hei a hawn theih ka la hawng thei thin. Ai a ka hawng tawh. Eh Pathum battery pathum a hmang a. Battery pathum a ngai kan en chiai chiai dawn a ni. Le chuan pizza hi kan ti lang ve hrim hrim a keimah a tui hnai tawp ta a ni. Tui dawn. Hei tu beng ro. Tui dawn. Aw daih daih la lum vung vung mai a nghal. Chumi zawh kan ei nghal dawn a ni. Tichuan Ka hawn ve hun. Main event ah kan lut chho vang a, kut i lo beng ang a lak atangin main event hei hi a dawng ta hle mai a. A lian dawn viau a ni. Hei chu mahse milem a awm ve lo tlat. Ring deuh hlek in tawng zel mai a. Reuben a presented by i fans te nula ho a in Ani tak tak lo ni a lo siam ve che ni kha. Ka awi chiah lo ni hei chu. Awm rawh le ni le le lawm awm dawn. Ka pawt hreh tawp mai ang aw. Wow. Wow. Thank you. I tan hi! I tan hi! I tan hi! Ka ring reng a. rawn pai hun kan dawn. Kha chu ai nei rawh ka peng che. Reuben a dawng le. Ka peng che ka peng che kha chu. Changkang Apa hawrawpa ang ka ti reng. A dawng a dawng le a dawng le. Ai hrethiam lo khaw i van ve kal tluang lo. Hei i nu nena kan tum sa a nia. A mu te a khawih a khawih den den a enge niang le tia a chak tawh le hun dan zawng zawng nen. Present hi a dawng khat a, chu lo ah present a dawn khat piah lamah a dawn khat a kan sawi lo va kan sawi lawk duh chu maw in prank kha bik lutuk. A tha lam lamah tel zel a, tlan chhe reng a, phakar bik lo tur an ti a. Pakhat pakhat in i lo react enge? Khung leh ang, khung leh ang. Phakar i bun rawh le. Khung leh ang, khung leh ang. Pakhat lo lo react lo react tu pawh khan engtin nge tih kha. Khai khai khai. Tian a bawm nih a bawm ah in khung leh la a mawi zawk te. Tihian. A dah chhuak rawh. Ai a mawi zawk ten a mawi zawk. A mawi zawk ti tlat tawh. Enge pawm la. Tun tum chu in lo khan a chhuak ve. Enge sawi duh a neih ngai thla thap rawh. Ai emaw ka ring tho e Shem. Mahse. I ring lo i ring lo. Ai ei emaw ka rin a chhan chu ka ring lo ve tawp. In tih dan hei Ka ring tho a. Chhan chhani birthday a birthday a pass lawmna video ang kha khat a keimah ka lo dawng ve daih kha ka awih lo deuh deuh hrim hrim a maw. A phur a awih lo keimah la ka lo dawng daih kha ka awih lo. Thiam thil chu sawi ve nasa. A awih awm lo ka tia mahse hei ka awih lo leh na chu helai I fans te nula ho ti lai kher atangin maw ka awi tawh lo hrim. Kutin vel ni rin ni rin nen a. Ai ka awi tawh lo hrim hrim ta tang hian maw. Pawh ni se a bei ve nasa a ni e. Yes! Rene! Eng pawh ni se. Aw pawi lo. Ka lawm tho. Ka dawng tawh a in hmu leh tawh lo ang. Ka ka bun dawn tho hei chu maw. Eng emaw ni khuah te pawh bun thei lo a. A ni leh zawt ang. A bun a bunna a hmuna zir te kha ni ve dawn a. Rilru na em i tawng khat a prank hi. I lungawi em? Awi tho. A awi a awi lo niang i hun duh lo em. Nui lui chu har hmel. Pizza hi a tui zawk lo maw? Nia, tui zawk ang. Ei tawh mai maw pizza kha? Sawi tur sawi tur a van a hawi a hawi fuap fuap mai a. Englo lo ni chin te khan thla te kha la lo se ta chuan. A mi. Ni chin ah thla la zut zut a lo. Thla te ka lo la vel a. A hei engpawh ni se kan min ngaithla teh u. Ngawi thap teh u. I rilru a hnual em mai. Chawlhmun lam min kan chhungkua min duhsak ngawih ngawih tu te hi i puh chhe lek lek dawn in ka hria i nau thil an rawn tih sak a enge i an mahni a tira i fak nen tunah chuan i lawm lo lek lek dawn nau te i u hi an pe tak tak tiraw prank phawt ang kan ti tiraw va la ching teh le ka nui lei thei tawh lo kum hnuaiah khan a leh va rawn nau te rawn la keng suh an rawn tih tak tak lo chuan vawiin a bun ang aw i u kha lem. Ka hre nang. La bum la bum nawn leh thei tho. Kan inring a lo kal rawh. One, two, surprise! Surprise! Aw tah hian an hawrawp a inang tawh dawn en mah rawh hei. Hei hi ni tak tak em mai hei zel e ni leh le. A lehkha chu eng ve tawh. Hei hi. E a inang ve deuh tawh. A ni ve tak tak tho men le. An lehkha eng rawn hman pawhin thu hmun ngat a maw hmun tak chhuak chu. Mahse. A tharu. Sawng a hawng leh dawn. Reuben-a Bethlehem ni kang veng Eton School a intia. I phone number a mi? Keimah nen kan inbiak avangin Anu phone Anu number. phone number an dah a. Mata ni tih pawh hriat a. Awi ta lo e. Ridiculous. Video siam zar an hawng tawh mai dawn mi. A hawng fur tawh lo. A hawng cool ruai tawh. Nichina ka hawn nen chuan in ang tawh lo khawp ang ka en phawt in hmu ve hmain ka en phawt dawn. Hei. Lush Contouring Bazar Bungkawn Dawrpui Aizawl. Chuai ti ngei tawh lo maw? Contour te chu. Ehe IG ah pawh Beauty by Becky Zote a ni. A bek mai mai niang chu. Ka pheikhawk an leina dawr pawh a ni thei a. Aw beauty te pawh. An leina dawr pawh a ni thei a, a pawk tawh lo mai thei. A tih dan nia. Ka chhiar leh phawt ang a hnung hi. A kawng chu kan a ni lo ka ti chu. A ni chiah a kawng khan tiang bag kan nei lo. Mahse a hma mi ah chuan a inchilh uluk deuh a, inchilh chu. A bawm pawh chu A bawm pawh chu a bawm pawh chu a la ni ve a. A chhung ami hi chhiar ro i pain a ti, i pain chhiar rawh se an ti hawi, kan chhiar phawt ang. A a tak a ni ve tawh mawn le aw ka ti ni. Hawi, i chhiar phawt ang ni lo, i pain chhiar rawh se. Nge Nge. An ma tlan i ta tur. Awi tawh lo e. Ai. Pheikhawk sang te lo awm nge. Chhiar phawt dawn hi aw tak tak alawm i chhiar tur leh Reuben a chhiar tur an tin ta hria maw? Hei, numa tlani. Ah, awi tawh lo, mahse. Numa tlani lo la ti sek su. Ni e, rinhlelhna in a khat hlawh a, kan chhiar chin ang, ka ding heuh. Din chuan nang lo. Thui ta hle mai. I hawrawp a tha deuh ve. Ka hawrawp a ni lo. A chim dek chin teh, dup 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 a ti em. Lo hawng suh aw. Chu Reuben a pa cha ber. English ah let lo. Reuben a pa cha ber. Chu Reuben a pa channel. A hmasa berin Pathian hmingin chibai kan chhungkua chuan kan buk a che u. In channel hi kan lo hlimpuiin Hei aw, prank a ni tawh lo mai thei ni. Kan lo ngaihlu em em thin a. A bik takin Reuben-a hi comedian search atang khan kan unauin kan atchilh em em a ni. A tia, vawi khan lo zir leh nghal che la, a tia a lem a awm leh a. Kan unau. A chhiar nawn lawk ang, Reuben-a hi comedian search atang khan Kan unauin kan kan atchilh em em a nia tia milem a awm. Khulam hawiin. In channel hi mi tam tak tan leh a bikin kan chhungkua in lungrual taka kan en tlan theih awm chhun a nih avangin Kan ngaihluin kan ngaisang em em a che u, e kut veng ang u. Kan neih ten tlin thei phei se chuan thil ropui tak tihsak cheu hi kan chak a, inphu pawh kan ti hle bawk. Pathian malsawmna dawng zelin chhungkaw hlim leh inngeih tlang tak lo ni zel turin duhsakna sang ber kan hlan mawlh mawlh a che u from Reubena pa, Reubena fans ruhkawl te chhungkua. Reubena fans ruhkawl te chhungkua. Hei chawlhmun an awm tih kan hria a lawm awm sia, an veng pawn la ziak duh lo tih chawlhmun lamah hian kan rawn tleh thla a. Ho zawng ang. Aw, mualpho a mi bo zawna kan rawn zawng cheu a nih pawn. In vui thei bik lo vang. A DP ah Eng khan emaw a zawn in. ke hmang a i hrem, a ke a ke atang khan a zawn A ke thei. atang zawng ila. DP ah ke maw? A ke zungpui a ke zungpui thla kan lang a, DNA te pawh awm A chho thei. a zawn thei a ke. Le, eng nge chhiar ve rawh le. Ka ta tur lo tih an dah tak tak a ni. Hei numa tlan i ta tur a inti daih a. Awm rawh, amah ber kha an lo ti buai char char a. Hei a phone dawngtu ber hi thil an lo A hawng thiam lo. Lo ri ve chak in numa tan ngai. Numa tan ki ta tur lo. Hei numa. Hei ring le to su horu pa inang to. Ngai tharo. Ka ta tur pa lo tiro hei numa tan i ta tur. Wow. Hei ka ta ve tur pa tin chang. Hei numa tan i ta tur. Hong bal ban ro le. Wow. Surprise. Lipstick mi. Lipstick dang tlat. Sial dawn tuk. A mawng atang a kheuh hawn. Wow. Nga rawh hawng teh a chhung te kha lo ruak ve mian lo maw? A chhung te kha lo ruak ve mian lo maw? A chhung kha lo ruak mian lo maw? Lipstick lam hi chu ka hre thui lo a. Glance. Hawng chin teh. Glance. Sial dawn. Wow! Le! Eh, tunah chuan Reuben a chhiar a si kan lawm hle mai tak tak. Hei sticker ro hi ui zawhte lem a rawn dah a, zawhte lem cute deuh deuh. Chhiar rawh le. Reu Reuben a keima siam liau liau card nen hian ka rawn dah tel aw. A ti. Ama siam liau liau kha. Ama siam ka ti bo dawn lo hrim hrim hei kan room ah ka tar ang. Tak tak lo vel viau nia hawng dawn em tak ni maw. Nau. Ai a nih leh loh tak khan in ka en phawt ang. Kan en ve phawt ang. Wow a ni tak tak ta. Sei la thil thei bawk. Khawnge nichina dawn kha Amah na khum leh a. Khawnge nichina dawn kha Nike ve ve nih kha i dawn kha. A rawng pawh ka duh ka duh ka duh zawng hei ka duh rawng hei tiang lai var maw. I duh rawng tak maw? Ka maw bun chin ang kan bun chin teh le kan bun chin hrim hrim teh. Kan bun chin nge. Hei chu ka bun duh tawh. Ka mawi ve, kan van lawm ve aw. Lawmawm. Ka zang lo. Eh, in ti ropui lutuk, in ti ropui lutuk. A man a tlawm thei lo hrim hrim. Awm lo ang vel a ni. Bun tawk ve. Bun tawk chiah chiah. Nangmah in zir chiang chin lo maw? A bun tawk chiah chiah leh nghal. Ka bun tawk chiah chiah. I bun tawk an hriat Bun a nuam. A za a zang a zang ro. Tikhan phuk phuk ti phuk phuk lo la. Ta ni ngawt lo tur a tawm theih thil. Ai hei chu in tawm thei lo a in tawm thei lo. Khawi maw a sui a sui a sui hi ka lo. Le lawmthu sawi rawh se prank a ni ta lo kha chu. Aw chawlh hmun a mi Aw min lo tan ve thin tu te inchhungkhua min lo tan thin avangin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, ih kan channel te min lo en sak zel tur pawn ka sawm nghal bawk cheu a, chuan hei chu ka bun nghal ang te an chaina atang a ni mai lawm ni, video siam zo atang ka bun nghal ang a. Chawlhmun ah hemi bun hian a rawn la leng dawn a. Nia, chawlhmun ah hemi bun hian leng ila min lo koh nalh a ngai ang mahse in insawi duh bawk si lo. Lawmthu kan sawi ve. Aw lawmthu sawi dawn ma numa tan in. Aw lipstick ka duh em em mai rawng kha kan dawng nalh nia. Lawm tak zet zet. Sunday ka nalh set set dawn ni. Umm kei ka sawi ve leh ni khan in sawi chhuak ang naute an mahni chhungkua vek tawh in awm in a thil rawn ti tur hi maw lipstick in lawm thu sawi tawh a chuan kei ka sawi ve leh ang lipstick in silhfen te ei leh in te hi a mimal angin a ni tuna kan dawn theuh kan sawi ni a hlu e mahse i A ral leh dawn. Duhsakna thu erawh chu a thar zel dawn ni tinin a hlu ber ka thu dawn hi. Ring leh raih ta. Sawi ni. Nautei kha Aw a mum hei te. ei tur an awm pe a. A ei chi kha sawi rawh se min. A ei chi. A ei chi hi sawi rawh. A ei chi hi a hlawk. He lam hawi la. Puar a awl a. Chuan a hlawk a, min ti hlim tun a. Ei tur hian min ti hlim kei chu. Ei tur hian a ti hlim a ni. A eng chi na sawi ve leh ang. I ka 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 nichinah khan ka sawi ta tho mahse a lawmawm. A lawmawm khawp mai tiang hi ka vawi khat hmuh na ania chuanin ka sawi tawh ang khanin ih pass lawmna bikah chuan a bungrua ang zawng a ka dawn ka dawn hmasak ber ka dawn awm chhun pawh a ni maithei a chuvang chuan ih a hlu lutuk hei Aw a hlu ka lawm ka sawi vak thiam lo. Pass lawmna bikah chuan a bungrua ang zawng a, a dawn vawi khatna ania hlu tawp a, a ei tur a la awm tel bawk si a, a hlu lutuk a hlu lutuk khi ni ringawt. Eng pawh ni se Kan video chu tikhan Reuben-a lo keng la, umm a ngaw rawh tan dah rawh le. Tikhan dah rawh le. Dah ila umm chuan chawlhhmun lama min duhsak tute in hming in la thup a, amaherawh chu zaninah hian tun hunah hian kan lo hmuh in thil pek Kan lawm lutuk tak meuh a, kan hlimna min ṭawmpui a, kan lungngaihna te pawh min hriatpui a, min ṭawmpui chintu in ni tih kan hria. A let tam takin Pathianin malsawm cheu rawh se tih hi kan chhungkaw duhsakna cheu leh he channel kaltlanga duhsakna kan hlan theih cheu chu a ni e. Inchungah kan lawm tak meuh meuh lo dam zel ang che u. Kan Inchhungkua in bye bye u. Bye bye u. Kan lawm e.